Vawiin chu hei khua a nuam lutuk lo deuh hlek a, malsawm chung lampang malsawm ruah te an ta deuh siap siap reng bawk a, tin thli te an tha deuh vuk vuk a, keimah hrim hrim pawh lirthei lamah ka tlan loh ni a lo ni bawk nen in lamah kan awm a, tichuanin Youtube lampang te eng eng emaw video an rawn thil rawn post te kan en kual vel hlawm a, tah chuanin hei tunlai tun hnai te hianin Arias leh Lilac-i USA lamah an zin a lo ni awm a, chapchar kut hmang turin USA lampang zo hnahthlak unau ten an lo chah thla a ni awm a, chuta an hun hmanna chu kan en kual thuak thuak a, an program hun an hun hmanna teng te hmuh a nuam hlawm khawp mai a, Arias-a leh Lilac-i pawh hla pakhat phei chu Pu Rosanglina hla ni tain ka hria, Zoram ngaihhla tih kha an han duai ta, a thiam pawh an thiam khawp mai a. Foreign-a kan zo hnahthlak awm teng te hi an van lo fel teh lul em tih hi ka rilru riak ta daih chu ni a. Tah chuan ka thil sawi tum leh ka thusawi tum a tihfiah leh zual nan he video hi en hmasa lawk ta ila. Tuna kan hmuh ang khanin tikhan Arias-a leh Lilac-i an zai laiin par thi aw par thi pawisa engtin nge ka sawi ang pawisa par thi aw an lo Pawisa thi ti mai ang. Pawisa thi ti khanin an han awrh tir a, a hlu ang reng kha ka ti khawp mai a. Mi tam tak tan chuanin thenkhat chuanin a over mang aw te pawh an lo ti mai thei a. Marawh chu over lampang chu ni chian ka hre lo va, tikhanin thil pek a chi dang deuh hlekin an rawn pe kha a ni mai a. Kan zo hnahthlak unaute an fel an ti tha em em mai a, hei kuminah ringawt pawh Arias leh Lilac-i bakah hianin kan zaithiam lar te zingah eh mahni deuhah khanin icon lampang atangin BK-a Macau lampangah a kal a, tah khanin BK leh Zothana Macau lampangah Macau lama Zohnahthlak unau ten chapchar kut an hmanna ah khanin an sawm bawk a, an ni pawh kha tikhanin an theihna hrang hrangin aaa an lo inpui bawm a, tichuan malsawmna hrang hrang te an mahni kal tlangin an rawn hawn a, an lawmpui awm ka ti em em mai a. Taitea pawh Marawh chu Taitea tak kha chu Singapore han kal kha chutianga Singapore lampang Mizo hnahthlak ten Mizo awm ten an chah chu ni chiahin ka hre lo va, ani kha chu a tur eng emaw khatiang deuh hlek a kal kha niin kan hria a. Marawh chu khati chung chung khanin a kal dawn tih hriain aaa program te an lo hmanpui a. Engemaw thil pek te an lo pe ve bawk a, Taitea a zai thiamna an lo chawi mawi thiam em em mai a ka ti, a hlu ka ti khawp mai a. A nih leh U Mimi in Mizoramah Taia nei thei dawn ta la, camera bang i duh i duh a, camera i duh eh GoPro i duh a tih khan khawi ngei thlan. Aw GoPro kha ka thlang. Chuan GoPro kan pe dawn che a, chumi hma chuan Tin chung bakah chuanin Young Fela te ang te pawh tikhanin aah Singapore lam te USA lam te pawh ni tain ka hria tikhan aah hun an lo hmanpui a an chah a. Chung bakah chuanin hei kan sawi hmeih loh ah kan sawi hmeih theih loh ti mai teh ang Pu ah Pu Vanlalsailova a ni phei chu vawi tam tak. Foreign lampang lo rap tawh niin zai tura sawmna te, thusawi tura rawngbâwl tura sawmna te tikhan a dawng a dawng a, ani phei chu vawi tam tak a kal tawh a. Malsawmna hrang hrang an rawn hawn a. Kan zo hnahthlak unau ram dang awm te an fak awm ka ti tak zet zet a. Hei a bik takin Mizoram chhungah chuanin Mizoram chhunga kan zaithiam teng te hianin an thlen san theih ber ti mai teh ang. Hemi Mizoram baka an thlen san an thlen thui theih ber tuna ni rih chu ah foreign a khami zaia zuk hun zuk hmanna tur atana eng nge ni an han chah khatiang teng te kha an thlen san theih a ni deuh rih mai a. Chutiang tur atan chuan kan zo hnahthlak awm te, ram pawn awm te an tangkai em em a, an tan pawh kan zathiam te tan hmun zau zawk te foreign han hmuh theihna chance an siam sak a ni pah nghal a, tin an zaina zau zawkin huang an zoh sak bawk a, tin an ei bar zawnna zelah te an intun nun zelna na tur atan khan tiin an neih tawk tawk a welfare hming angin a ni emaw a mimal ang te leh tikhan theih ang angin sum leh paiah te thil pek hrang hrang te an lo pe thin a. Chungah chuanin ka zathiam te pawhin anmahni kal tlangin chung lampang malsawmna an dawng nasa em em tawh thin a. Heng kan unau Furena kal teng te hi aah mi harsa ve tak tak te a thenna chu inhlawh a kal te mahni inlum zawk pawh thlahlel hlei thei lova mi hnuaia inhlawhfa a kal te tin thil training te Zirna avang te pawh aniang a, in leh lo in bengbel zui ta te pawh an awm bawk ang a. Khang chhan hrang hrang avanga kal, harsatna avanga kal te eng te, nih bakah zirna avanga kal te eng te, khang rual ho khanin an hausak bik vang ngawr ngawr a tiang a rawn chah an ni bik lo va. Tin, sum an neih bik avanga ka tiang a, pawisa lo pe pawh an ni bik ka ring lo hei chu an neih bik hrim hrim avanga lo tih an ni hi ka ring bik lo va. An duhsak leh an hmangaih leh Enge ni, lawmthu an lo sawi ve na ah ngaiin tiang hianin theih tawp an lo chhuahpui ni hian ka hria a. Chumi avang tak chuan heng kan zo hnahthlak teng te hi kei chuan ram danga awm teng te hi ah fak an phu ka ti a, chawimawi an phu a, enge ni, he ka channel ah hianin enge ni ka sawi lang ka tar lang lo thei lo a ni tun tum chu. Anmahni vang hian kan zaithiam te An ke a mawi a maw? An thawmhnaw a mawi a, an hmel a lo mawi tawh a, an in leh lo a changtlun phah a. Chhungkua ah nge ni, an u leh nau chhungkua te tan chhen fak awm in an lo awm phah ve tawh a. Chumi ah chuan a ke pawimawh tak rawn chelh thin tu chu heng kan unau ram dang hmun dang Foreign a awm teng te hi in ni ka ti lo thei thin lo a ni. A zawng zawng chu in ni vek seng hauh lo tih chu kan hre reng. Marawh chu mi tam takah hian in lo ni tawh in lo ni tawh thin a, tunah pawh in ni mek a, in la nih zel pawh hi ka ring nghe nghe a. An tana ui lova tenga in lo luan chhuah in lo pek chhuahna rah hi vawiinah hian kan zaithiam ten an tel nasat zia kan mitin a hmu a, kan beng hian a lo hria. Chuvang chuanin kan zaithiam te tan hian in van hlu em? Zoram a kan zaithiam rawn lar zel tur tan pawh hian in la hlu dawn chauhin ka hria a. In eizawnna engkim mai kha Pathian pawn mal lo sawm che u sela, Pathian hnenah aw Pathian kutah engkim hlan chungin Pathian in hnenah lo awm tlat sela tih te hi duhsakna Ka hlan zui mawlh mawlh che va, in inpekna zawng zawng kha Pathianin a hre reng ang, in tan Lalpa hi lo ding ve zel rawh se tih te kha ram pawn hmun dang a awm kan zaithiamte lo chah thin tu te maw kan zaithiamte hun lo hmanpui a foreign ram hla zawk te lo hmuh tir a khatianga lo chah thin tu te tan kham tun tum chu hun ka rawn hmang a. Mi tam takin Mizoram Zohnahthlak teng te hi ka inpum khat lo, ka in unau thiam lo kan ti fo thin a. Marawh chu ram pawn hmun dang a awm kan Zohnahthlak te hian kan la inpum khat zia. Zohnahthlak he Mizo hnam thisen kal zel hi eng nge ni? Ah kan la fel a ni, kan la tha a ni, kan la induhsak a ni, indawm chhuah, indawm kan tawn kan la duh a ni. Chumi Mizo zia tha tak mai kha in la chhawm nung, in rawn tar lang leh zual nih hian ka lo hmu ve thin a. Chumute pual chuanin chumi lam hawi chuan tun tum chu hun ka rawn hmang a, eng nge post ka rawn siam a, kan zo hnathlak u leh nau ram dang hmun dang foreign a awm zawng zawng te heng kan zathiam te lo chah thin tu te Pathianin malsawm cheu sela, Pathianin inkawng lo hruai zel cheu sela tih teng te kha ka rilru ah an awm ve deuh reng a, chungte chu duhsakna hlan cheu chungin ka rawn sawi a ni e. In za in bye bye vek u le.